E em hmuh nawm hei enge an lo tih dawn hmuh nawm riau mai Nunpui primary school a ni a Chawlhpui sap primary school chu a ni a hei en an hmuh nawm hle helai an an miss te hi an rawn ti lang lang a umm. Tin an mut tir e enge an intih tir dawn a umm enge an intih tir dawn a. Eng an tih tir dawn a hei. E e e a va han ti tha leh deuh e awle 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 a va han ti tha e ani hi chu e ih thla tu ten an zir bawk a maw ih a pu hi chawlpui a mi ropui ber a ni tawh a high school head ih pu h ngunhula a ni a pangaihsan awm em em hei a thlah te hi tiang lamah hian ih an luang deuh tlangpui a ni hei tunah hian aw an head pu T P an ih pu T P a birthday a ni a a birthday a ni a aw aw hei ih thil ei tur ei phung a sem dawn a ni eh eh va ropui e umm hei keipawn hei ka dawng ve e. Umm ka dawng ve tlat a va han ropui teh lul em aw Pu T P a hi Pu T P a hi pana mai lo a nih hi ih a pi leh pu a nu leh pa chhan a ih miluang an nih hi miluang chu eee kan hei a va han ropui em hei hmeltha deuh mai. An madam in min lo pe a umm vacancy vacancy chu awm tawh lo umm a va han ropui em. Eee sikul naupang pawh hei a an nei tha leh tawh hle mai. Hei primary school man pui. Hei naupang chhawn chhaih dan tih dan an thiam hle mai hei an madam pawh. Gandhi a birthday a ni ringawt a la ropui tak a ni aw in e in e e kha madam te an lo chhit ang a han ropui em Gandhi a birthday umm. Pu Tanpuia birthday umm umm sawtah hlui khat in an lo kil tawh a umm sawtah sawn hlui khat in an lo kil tawh a a va han ropui teh reng em. A va han ropui teh reng em het het awm ngawih ngawih a ni hei a ropui umm ute thlah chu. Punguna thlah te chu tawlpui a mi ropui khan ni hrim hrim a mi luang umm va ropui teh lul em va han ropui em. Hei hmun hma pawh a nuam a umm. Hei zunna te pawh hi kan sorkar leh khawtlang hruaitu te pawn han hriat sak se kan duh khawp mai hei zunin pawh an nei tha tawk lo hle mai hei helai te hi kan han ih hei tah hian kan sorkar tharin step tha deuh maiin tha deuh maiin an han rem sak a zpm sorkar hma lakna a ni hei a lawmawm hle mai a chuan hei tah hian zun in pawh an nei tha lo va hei ti mai hi a ni a hei pawh hi han ngaihven sak se tha khawp mai e hei pangpar lai mawi hi em em mai leh nghal a hei a hmun hi chu nuam tak a ni thing lian pui pui a awm a hei bung te tha hle mai khi a chhak lam pawh a nuam khawp mai umm. Hetiang field pan chhohna kha a nia tah hian khilai chhak te ah khian eee kan sorkar hian khawtlang hruaitu te hian han hriat sak teh u zun in tem mamawh emai umm a tha umm eee ropui hle mai hei bung te hi umm. Bung te hi hmuhnawm tham khawp mai hei a lian a nia kan awmna hlai em a maw hei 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 Lian lutuk lian lutuk a bul phei chu umm umm a ropui hle mai hei aw tah hian hei an choka.